classic nun chan hi zir thiam ve lo tan chuan nun chan na ania classic chuan torhlel om ani thupnan lomna aron thlena ani ke ni sikul no pangtan chuan kumtluana sikul kai hne nok nuwa chol olen min siama isu krista kan tana torna mu main apian champaphak lo thlengena kentel olen chau chu mulianin alutna phena sikul chol boro ga chuan kan tham ral ta vek maya kumtlona ziel voi khat po zugruk tum ngai lo khan classic olen alo her chua meu chuan taksavot ti lum du wang po ni ho lovin kan nu le pa te min pek poisa mangai chuan ziel kan han leya si po thiam uk lo khan kan han pak khu ve ang lai leya chu tiang chuan ani classicin ke ni no pangte min hroi koi dan chu en san ni hre si khan en ron ni kan hlawa chungte duar le en ron ni ot si khan chungte mu pha kan nun man kha kan hre thin chungte in fiam pui tur nei ho si lo khan voi tam chungte kan biruk sana voin chu leng chuak suang che tiang reng ina lo omang che tivel chu voi tam kan bengin hre ve buk ma se kan ril ru eroina vong ve theilo tuk chuan eiffel ruala len wa rualin thian de kan zonga ani na taka chuan tlei tu kan nei lo wangin kan tleina tur kan zong ni deuh ber ome tlai kho thim khangam to nga tila chuan tlai kho nuwa po in kan pan lo tur thu pek zom lova leng chuak kan ni kan haibik lo thin che deuh le kut ram lam chung te nei tu te tan chuan in chu thlak lel ber tur le engkima kan himna ni chung po in thlen kha thlak le har le zual thin in lu ruala zilna onem dong lova vin ron kut thak ta na man mabak tan kha chuan in kha in do pui tualang wai chang to si thina in siam that aya min vin tu te le kut min thlak tu te kan ti let ve theina tual zol cheng che tak vot kan ti wang voi tam tak kan lo khur der to na mun ro rep rup kha a thanom zok fo ni zanin khom dar lo ri rual khan kan ma se thumin belin kan han chuak ve a en zui kan ni lo ti in sheranin in khom ma ya zil zuk ruk le mani nuam ti zong ti nan hun kan an mang chun zom ve a tu tak tak ma khan min ngai sak lem lo kan sul nu chau khan kan hnunga zui ve chang changa ma se zui tu kan mu chun kan sul nu te chuan kan nu na ti chedon ti reng reng kan don phangai lo huna kala kan sul lo lian tual tuala kan poi khoi lo thuk ni tin mai kha lo ni a sul dang khoi nan classic dang kan ngai to lo ni pui te chen khan su sul na chuan min nai zela a to pa chan ngol ve ti soi te kan kaya poi khoi tu mi sul ti atlang than nu chuan min ngai sak ngai to lo tu chung te bok khan min ngai sak thar le a classic nun chan kan zirla khan vin le vuak kan hloa zilna onem kan be sei ngam ngai lo ni kha poi khoi lo na san nuwa kan be sei ngai lo zilna onem kan han dong ve nu no tak na a azom tur chun kan than nan tak sual alen to e ma wangin har to thina ni tu ma chu ko mo chiat lo engkim bul tran tu chu kei ka ni a ni ma sela heti hian ka suang to thin kan open ve lai khan ngai sak ni in ka ti sual chang khan kut thak ni lovin in fuina dong ve thin ta zok chu ni ila tu nang mai hian ka chuak bik lo tur ani a ka zilna don ve ni te tlai lu lai ta e mani in siam tha chu du in tum ve bok thin mai la har sa ka ti thin ka thluk na ngaya bok ka thule mai thin ani ti mi shil lai chuan ngoi ringin ka lo ngai thla classic nun chan hi azir thiam ve lo tan chuan nun chan na ni don ti rin na min nei tir pha ta a